chibei levek ule ama sa in ka channel hi in ngei na zong ha alo ni chuan khongai mi lo subscribe ve don nia chuan zantin thun thu ngei nom tak tak te a then phei chu zirtir na nei the em te kanun da chuak zia don bok ani tun tuma ka than thuron sei tur hi chu aziak tu hi mal som thangi ani a chu wangin meichia angin ke in soyanga min lo hre thiam bok don nia than thulama kan lu ma hian in bula ei tur omang ang ani lo pon popcorn te khatiang ve te kha ei chungin tuna ka than thuron sei tur hi in lo clear ve le theu don nia than thulama I han lut to ang o ka ming chu Malika ani a ke hi tuna hian college first year zirlai kani pok ani chuan kanu le pate fanumal nei chun kani boka kan chung kwa hi hausa ve tak kan ni bok ani chuan kanun chu ahlim thai em ani kan college a chuan crush ruk em hi kanei ve a ahming chu Lincoln ani atan hian love letter ka ziak thina ma se ka thon ngam lo thin chu wangin kalokara kada ta top thin ani ti chuan ni khat chu ka huai sen na zong som khomin ka hmangai bula chuan ka vakal ta a ka du thu ka shil ta a ti chuan ani po chuan o ti in min changa chuta zet chuan ke chu ka hlim ru ve em bok ani chuan atuk aron thlengin kan leng chuak dun ta a ma se karin anga fel le hleitling alo ni hau lo mai tin takin min khoi atum ta ni chumale ti chuan rang takin ko ho ta hala in ka thleng ve le ka thil tong chu kanu le pa te ka shil ta ngal bok ani kanu le pa te chuan min hnema anak tuk alo thleng chuan college a chuan Lincoln chuan zan hun kan hmang dun angin alo soi dar chiam ani chumale chuan ka hming chele bok ani ti chuan reilo te a kan principal beng alo thlengin ke chu detention room a chuan ka om ta a chuan min shem zui ta ngal bok ani min shem dan chu kar khat chung school kal lo tur chuan min shem ta a ma se kanu le pa te chuan kan principal chu an beta a ti chuan college chu ni reilo te ka chol ta a ni reilo te tia hai ni kar khat chol tur aya khan ni thum ti vel chau kha ka chol ta ani chu ka chol chung chu Lincoln a chung te ti buai dan tur hlir chu ka ngai to areng thina ti chuan college ka kalle don hian mi te chuan min musit vela ma se ke chuan enga tan ma ka ngai du lo chuan Lincoln GF lui chu ka kawa chuan Lincoln pong swal thu te chu aron soi chuak ta fika chu vele chumi kon college ami te chu an pusanoi chiama chumi wang chuan Lincoln chu college atang chuan an hnot chuak ta ani ole he than thua azirtir du ber chu in thilti a hian mi te in dotin an lo pu chewani chuan in beilet ve tur ani achan chu in chak lo lai mel in hmu tir rang kha chuan an lo ngam zual cheu do na chu wangin in
chaklai mel hlir kha in hmuh tir tur ani bok ani zan in atan chuan khati zong khani phot sela in zawain mutui mang tha le vek ule